Aw, Mizo hi i kan chim a ngai le. Mah cu vang cun ka zawn ah khan i hngalhthiamnak kha hmasa bik ah kan nawl hna. Awle voin ah hun duhawm tak mai kan hmang thei hi kei nih Young Lai Sisavong Book Branch te chuan in all NGO hrang hrang le political party te hnenah hmasa hmasa ber in lawmthu kan sawi hmasa duh ni. Tin voin ah kan rawn kal chan a hi kan hriat tawng in hun rei tak chung kum sawm chuang teh meuh hi he government Lai High School Vawmbuk hianin zirtirtu nghet deih tawk a nei lova, pathum chauh awmin zirtirtu nghat tah chuanin Science teacher pawh awm lovin hun rei tak chhung naupangte zirtirna an lo kalpui a ni. Tichuanin keini All NGO leh Political Party hrang hrang te pawn ni sela hei sorkara mla kal kaltlang te pawn lehkha siamin zirtirtu indeih lohna hnawhkhah sak turin kan thlen mek a, buaipui mek a nih laiin zirtirtu kan neih belh kan rin mek laiin Vawinia helai zirtirtu awmsa pathum atanga pakhat Mathematics teacher July ni 25 2024 a Directorate of School Education Department ina Falkawn High School a min sawn sak a hi keini chuan pawi kan ti a, pek balh kan inbeisei laia indeih lo zawk zirtirtu tlem zawk a ta lak chhuah a nih hi keini chuan kan duh lova. Vawinia hianin he High School Government Lai High School Vawmbuka mipuite kan Punkhawmna chhan a hi he transfer order Pu Malsawmhlua Mathematics teacher Falkawna transfer order hi cancel turin kan duh a, cancel a nih loh chuanin a aiawh hmun danga a kal hma aiawh post min pe ngei turin kan sorkar hnenah hianin vawiinah kan ngen duh bawk a ni. Tin, hei hi min pe thei lo a nih chuanin he he Government Lai High School hi zirtirtu Min pek belh hma emaw a aiawh min pek hma chu keini khawtlang mipuite chuanin hei high school hi tiam chin awm lovin kan khar dawn a ni. Tin, helaia thawk te pawh thawk te pawh hemi kan tih chhung tiam chin awm lova helai high school kal lo tura kan indanna ah hianin a thawk te pawh kal lui lo turin kan ngen cheu a, in kal lui a nih chuan inchungah eng pawh thleng sela a mawh kan phur lovang tih kan sawi duh bawk a ni. Tin, helai hian sawi belh duh lawk kan. Ka nei a, he high school hi kum sawm chuang teh meuh mai hi zirtirtu pathum chauh awm kan tih kha kan sawi tawh kha. Chutin i laiin chawkidar pawh kan nei lova, lab technician pawh kan nei lova, LDC pakhat leh zirtirtu pathum, mathematics teacher leh science teacher leh english teacher chauh an awm a. Science teacher phei chu hun rei tak chhung kan nei tawh lo a ni. Chuti chung chuanin zirna hi kalpui hram hram a ni a. Mla hnenah te pawh kan harsatna hi vawi tam kan thlen a, tunah hianin zirtirtu nei belh kan inbeisei laiin Directorate of School Education Department ina ni 25 July a order a tih chhuah chuanin Pu Malsawmhlua Mathematics teacher ni lai Falkawn High School ah min sawn sak a hi keini chuan pawi kan ti tak zet a, hei hi sorkarin.